Le, hello guys. Hello le le ta. Với nãy chuan cái video mà sa te in lo en chuan cái video mà sa gold invest hun le bitcoin invest hun karon so ya. Ta han invest ti han ke chu day trader kan ya. Long term investor. Long term po ka invest thawa claim te in ma se mainly chuan trader kan ya. Day trade ti han ni ting ka trade chung la. Ngai ka trade thi ranga. Chuan khami ka video in le na ni pa homin khata han in nge profit ka si mai inte ka maximize na ha karon sai thok thok ko ni ama sabera chuan tuna hian gold zo hian in nga bitcoin kha zo video dang tan da lo tai la gold ta hian karon soi khat lai zone pahnih kan nei karon tia ka first zone non soi ha hei x ka da ka video ma sa po hang ka ron da ni hetai chuan bounce kan hu mai thea ma se a zone hi rin tlak lo ti kha ka ron soi tela chan chu hei veilam pang hi kan en chuan hetiang liquidity tam deuh awm hian market hian azuk la thin ani chu du experience atanga ka hriat ka kum thum vel ka trade ve to chu atanga ka hriat chu ani mai ta market ni dan ani a adik thlape po proof na tur pom chung lo a kha chu kan in siam ram ve zel theina an ka ron soi ve me ni a chuan kan soi tong han a zone second nei chu strong ma kan tia khami a han 4 hour kan en chuan 4 hour a zone strong chuan lower time frame a han a bounce na chan sa sanga hai 4 hour a bounce ma trade te po kan na chu te chu ka ron soi zel do ni chuan kan en ta hita hian nga te trade kalak lawa hita nga tinge trade kalak ti po kha karon soi le ngal wong to na amje zon forward time frame chi en taila kan soi nga lower time frame khami atang ka na forward time frame chi an en zon hei candlestick pattern kan sia tuna hita hian hammer a doji oma doji zo a hetiang bullish candlestick om hian atang puin trader ho in lo entry chuan tain long tur an tiang mo zone kan nei thabok ta heta impulsive move oma ta zone kan nei tha ngate kan long lo kan ti san chu lower time frame confirmation kha kan ma mo thina ni lower time frame confirmation tel lo chuan ri sa sanga ka personal experience atang ani zo chuan tuna hian ka trade thi kan en ho tho to ang 15 minute 4 hour le 15 minute hi ka mang deuh bera keima chuan mase kartir a hian weekly atang hian analysis ka ka ti thin ta top down analysis ani chu hemi zone hi lo om lo se sina kan 4 hour zone han ta 15 minute a hi ngan chuan tain bearish impulsive move oma chuan kan zong kan thlen khan a first na chuan ta po hian trade kan la thei ani hemi zone a hian ma se confirmation tha la ni lo a chan chu ma se 4 hour zone a strong awang khan recently in ta po hian trade kan la thei a ma se ka du chu hei lower low lower high ka ti na lower high hi kan break phot kha ka mu du ani chu chan chu ka soi do hang capital claim a capital a claim a profit kan du san chuan risk kha kan minimize thei tur ani a kan risk kan minimize don chuan setup tha kan ma mo a setup tha vak lo ani chuan kan capital kan tin hiam mai ang chu ding chu ni mai ta ol samjong a soi chuan ta hi chuan trade kala lo ta kala monitor a jing da sari vel ania chuan kan la nga ka chuanin hemi kan break ve la hian long ka du ta ni ta hian next impulsive move kan hmu le ta hei poi zone ani tho ani ma se nga tinge ta hian an long lo an chu hetiang ang change of character impulsive move om hi chuan deeper pullback hi atlang pin kan hmu thin ta chung te po chu chu ta po chuan entry a hian 1 minute te po kan hmang thina hei ta hian 1 minute for confirmation ka hmu lo wang te po ani ta ma he personally in hemi tiang lo hi chu lower time frame a 15 minute time frame a ngat phei jong kan la le zol thin ta chuan chuan ta hian trade hemi ka zone hi inside bar hi ka hmang tangkai na sai em ma hemi le a hnuai wiki an tlang puya inside bar ka hmuat lai kan bounce hin
entry ka la ngal ta ma se hemi lo hi ka stop loss chu na cover vek ta chuta chuan lo invest ve ta ula in capital a zerin engting nge engzang nge profit in siamang mo chuan ka target ka main target chu hemi last high hi ka target le a hei hi main target ni lo first target zo ni main target chu 4 hour a kan trade awangin kan target thei chu 4 hour a enge kan target thei kan ti chuan hei hi last target tur ani keima hmu ta na chuan 2000 tleng hi kan la right thei ani mà ha dây cây dar cái cái thiết các mình bỏ là quá lông nó hun các mùi lại chỗ này tụi nào bộ rồi thì cái xiêm lại tụi cần sợi lên ha lông skal là lẹng bỏ nó sẽ tụi nào chuancar mà sao cái sợi big thì không na anh ấy vào những khá khá cần sợi mà sáng áp hun tê đồng chỗ cần sợi lại dễ rồi chuan hay mi tụi nào cần chơi thì hay risk to reward thì 5 to 1 anh ấy ông gì chú trên khát risk chuan trên ngày thường mà trader này chuan khát tiền khang ngày ta invest ở chuan cần risk năm lâu chuan profit này năm lâu tại hiện chạy thì lâu là tay lái ra ngay xiêm thèm thì ha nó sẽ thuốc thuốc tôi là hiện currency pair là hiện XAUSD hay golden ta tụi nó cần trade khát xuống cần enterprise xí mình sẽ thắng á hiện enterprise 1757906 sorry 1957 1957.060 0.06 and ta xuống and closing price ka and closing price 906 zo ni and closing price is 1978.779 1978.779 ni chuan hei 906 mo chuan hey kan te sai sil one lot an ta one lot trade tur chuan capital angai hnem ve a ri zong zong ne tuna cái mà trade đàn chuan one lot ka trade don chuan one leg capital ve tal ka account om se ala ubera in chu tam bera du chu san chuan noi nga vel one lot trade tur chuan nei tai la risk kan maximize kan minimize theinan ma se tuna I chuan ka set up a tha an soi nga one lot em hi chu ka trade big lo ta chan chu khei po ka loss na sa to a trading a hian tunla hian ka profit chawa chu tiang wanga video ron siam ka consistent chau ve tan awanga video ron siam chau tan te po ka nia hei educational purpose atan liu liu ania inting e bulin chan dua bul chan du te tan video hian mo inting e sapong chon atam nu tu ma se mi zo tonga kanin pui thei na nge nia chen sing khat vel nei tai la chen sing khat a bul chan chuan bul chan chian li chuan 0.01 he bagin kai na ngai lo mo dollar som hi ni khata han in taila dariat vela trade oma ka profit a hit hi dar problem so pa dar kar khat vela dollar som ni isiam pokan a hlu lu ni dollar som ni chu india paisa chuan che sang khat zariat vel ta chu bultan chhonan hatinga bultan a dollar som ni kha ba ka hlu om lo a han chu kan kong chu kan work ai level up chho zelang keima em personally in mi hian 0.6 vel 0.6 ani lo 0.23 vel zo hon tiền vel ni na se mi vel lo tiền ka thei ta keima capital hi tuna en sing li le ti chho vel an ta ri su kala sang in ti mai theya chan chu kan du lo join lo ka sen sai kan lo sam ti bo kan se ra ma se kan soi tong khan setup hi tu na mi hi a tha ka ti ngoi ngoi a chan chu personally ka trade da na a ka trade zen lo ta ka loss te po oma ka loss te po kan la soi le nga tu na hian mi a ta khi don hai 0.23 lot din ka trade a chuan dollar zali som riat vel ka siam ta dollar zali som ne chu india paisa kha chu in lo convert ve to mai ta ka du lo join lo kal ta se range ka lo sang ti ha kha kha kan in chu ta ngai ta hei ni calculator hi poi mo em na ka stop loss hi hemi lo hi ka cover a hemi lo hi 1953.875 lo loss tai la
dollar style la tu cái mà trade pa ngai kha chuan dollar som ko vel ta ni dollar som ko vel ha ka ri sangai ta khami ka ri ngam khami ha ka ri ngam em dollar som ko pa ka ri sin dollar la li som ya vel ka sim risk to reward khami kha poi mo chumi chu risk to reward ar ngot khang ka in khat lo ka chu ka technical analysis ani ka setup kha thato ke mani atlang puin tu nai jong ka trade ta hi jon dollar som ni tanga som tu mi ka risk ngam ani stop loss it se poi ka ti lo chin chu dollar som ni tanga som tu mo khami kha lo hit po ni se poi ka ti lo ta ma se tu nai chuan hai ka limit a pel de ni ka limit tu is voi thum velin ka trade ta ngati nge kan ti jong ka set hemi setup hi a tha ka ti a kalau nga rei khan ni bukha chu ma chuan claiming risk kala a pay off ve ni ka va nei te pawh ni nga tu nai chuan tiang chu thil ka ti zen zen pawh ni big chuang lo a nei phei beginner tam phi chu ti mi lo tur ani beginner tan chu i account atanga 1% 2% ba kha trade vai khata risk tur ani lo mo expert pawh expert chu ka in te lo ma se ka consistent to keima ka in hriat chian to wangin ka ti ngam chaw ani ta chuan kha khan ni deuh mai ta ka trade kan trade te le sum siam ra nge ka siam chu ti kha ti le ha mo chuan i tuna po hian trade monday ni market in open a hian hui lo ti re to tai la tang kai nam to la wa kan trade to atro chuan với sự đồng hành tại upper circuit tại hian liquidity là hom le a chho lo hian la break le ka ringa chuan enge voina trade kan lap theng personally chuan 4 hour zone kan nei 4 hour zone a trade kan ni lo wangin la ngal ringa chu tha ka ti chu ni mi lo wa chan chu nó soi tuang khan 4 hour zone atanga ka trade lo wa 15 minute zone anga tinga day trade ka trade chuan ka ri slam thai tu mo a tam bera ka soi ang khan dollar som tum chau khang kha bo ka ri som ngai mmb lo ta ni ma se top down analysis ka ti a ka du ang thap ka hmu chuan mau ri si tol poi ka ti lo chan chu ka confuse ve thik to ta chan chu market experience atang te poni chuan voin bi ka chuan tlai darli dar nga chho vela tlai zone kan pull back hian tlai zone an pull back ha hian hemi zone hi tuna te bo darli chho vela zone an pull back thlen mai chu ka ring ta kha chu do thei te ngai day trader ni tur chuan kan ni lo ka do thei lo ve se ke ba hi khama hang kan siam ram be dan chu 4 hour to 15 minute ha tuna day trade du ni chuan tlai a hian 15 minute main time frame mang ni chuan nge ti tu china ka soyang kha 4 hour a kan zona han trade kan lang ha lo mo 1 minute a han 15 an china ka zona kha lower time frame 1 minute mo 3 minute a han pe zong ve ya van cha em chu chu ni deuh mai ta time frame analysis chu chuan ai hi 15 minute a tuna hian for example for example tại hian 1 minute entry a pullback ai muta ni i hmu chuan target chu hei hi kan target tur mo stop loss chu 1 minute a zero kha ni le ta 15 minute loss cover chu tha ma se kha chu kan la soi je lang in hriat du chuan in thok pm ti le ha lo comment ve lo la kha jong kha ni mai bitcoin po kha in hmu du chuan an la soi le do ni peace